ni nghal an ziah dan chu aw dang chuai chuai nia Brighton hi chuan dang dai ve tlat a aw khu khu lai khuan ti khuan an in bangah te ti hian an lo ziak a ni khu khu lai te khu eagle kan hmu a aw hei tikhan an in bangah khu khu an lo ziak a ni chu an mak khawp mai. You're looking great. Thanks. So, where are you going? We're going everywhere. So, where you arrive from? Portsmouth. Really? Yeah. Oh, I hope you have a lovely time. Mwah! Oh yes, thank you. Lai hi an in rawng colour a ni em em mai ni hei market area a ni chho tan tawh a chuan ei leh in te an ti bawk a khungah khuan restaurant chi hrang hrang a awm a ni. Hemi te pahnih an hot tawp a. Aw hei an pu mawni nge an kalpui khu an hot ve a ni an kitah atang a ni an pu kha hei hi an kawt thlir awm dan a nia chuan sak lai te sak chuanin hemi bang an ziah hi kan hmu ang hei hi an in bang na te a ni hi hei hi an in bangah ti hian an lo painting a aw khi te khi khi heng te hian an siak a ni. A mak khawp mai an taima ka ti dawn nge an tei ve hrim hrim an ti dawn saw lamah te pawh sawn an dah vek a saw eee bang turu saw an ziak phei khep khawp mai a ni saw saw kha tlawh duh ang em ngai lo mai rawh se tia ka lan tir duh tawk ang heng te hi an in bang vek a nia chuan saw lai te sawn te sawn an ziak phei vek. Tun tum chu weekend Brighton ah ka va hmang dawn a, Brighton a ka thil hmuh te ka rawn vlog dawn a, min lo thlir sak vek dawn nia hmuhnawm tak tak pawh a awm dawn a ni. Tin naupang hmuh nuam tih chi te chung te pawh chu ka rawn dah dawn nghe nghe a, ka theih anga tam ka rawn vlog dawn a, in lo en vek dawn nia. Tunah hian Victoria Station Ka kal mek a, Victoria Station atang hian via Gatwick a ni a, one hours velah khan Brighton thleng thei turah ka inngai a. London ah hian station lian pui pui a awm a, chungte chu Victoria Station, King Cross Station, Waterloo Station, Euston Station tiang khan Paddington Station tih te, station lian tak tak Liverpool Station te a tam mai a ni. Chung zingah chuan Victoria Station hi a lian pawl a ni ve a, helai atang hian Brighton kha a kal theih mai a, hmun hrang hrang he station atang hian an kal thin a, mipui pawh an tam a, tin ticket hi online atangin a lei theih bawk a, online piah lamah helai hmunah hian mahni in khawl ah ticket leina credit card hmang khan debit card leh credit card hmang khan a lei theih bawk a tichuan khata ti thei lo kha chuan counter ah ticket leina hmun an lo siam leh vek a chuan train hi a kal dawn ah a timing hi a dik em em mai a dar nga leh minute ruk ah a kal dawn an tih chuan khami minute ruk ah khan a move chiah chiah thin a ni. Chuvang chuan tlai hi a hlauhawm a, tlai loh hi a ngai a ni hei. Kal dawn a, Brighton kal tur a nih hi train kan lut phei pawp pawp ang chawk a la lutuk chhung chhung kal tawng a hnai deuh ka lai chuan a hla deuh a sawm ka ila a tawt tawt tawh tlat. Tunah hian Brighton kal tur ka nia Brighton lam han turin kal dawn a hei midang pawn lo lut mek zel a chuan ka tang hian via Gatwick chuan ka vlog in lo en zel dawn nia thank you. Saw kal lam ania tunah hian kan thleng ta chiah a chuang kan tam khawp mai ih rawn thla zui zui then pawh Saw saw Brighton chu ka rawn la zel ang sei ruak ruak khawp a lehlamah pawh sawn thei zel a ni chutah thleng sawn rawn chuang ve leh dawn a mi a nia hian Kiwi Express helai hi a lo lut te rawn eng lo na a ni ta keini zawk hi chhuak tur kan ni avang saw mihring an point out ah sawn ah sawn kan chhuak ang. chhuah tawh a ni saw khawl a ni ta card hi khami card kha kan han hawlh zeuh a kan chhuak mai khan ka rawl ta khan ka chhuak ta hmak a ta tang hianin a luh phei thei rih loh ta thung a chuan saw ta tang sawn an lut leh thung tawh dawn a chutiang vel chu kalphung a nia chuan beach lama ka kal hunah te video rawn dah tam thei ang ber rawn dah dawn a chuan ticket hi helaiah hian mahni a inlei thei zel counter ah pawh ngai lo tichuan call in credit card hmang khan an lei mai a awlsam em em a ni aw mahni card khan kan va lei mai a kan kal duhna kha kan ziak a kan type a a man zat a rawn sawi mai awlsam khawp mai taxi stand lam a ni leh tawh a kal tur te an hmanhmawh dawr dawr khawp mai then chu an tlan a chhungkua te pawh an ni maithei aw ti vel kha a ni e. Brighton lai hi station luhna kha a ni. Bus colour pawh a lo dang leh tawh a bus colour hi hei hi te khi a pawl leh a hring te eh a uk leh eng te ti khan bus colour pawh a lo dang tawh tiang chu a ni a Brighton hi a lar em em a England ah i kal tawh em an intia aw kal tawh e an tia Brighton i kal em an tia kal lo an tia Brighton hi. Hei England kal tawh chuan Brighton kal tur khan ti tawp a heng taxi colour pawh hi cute tawp a hei helai mi hi hei hian taxi a ni helai Brighton taxi maw hi an town an bus kha ni ve leh a tour bus aw ti hian Brighton station kha te khuan khutah ang an kal thla vang vang a chuan saw tuipui kha a lo awm nghal a tuipuiah khuan mi tam tak an inbual dawn a chung te pawh chu ka rawn en a you looking great. So, where are you going? We're going everywhere. So, where you arrive from? Portsmouth. Really? Yeah. Oh, I hope you have a lovely time. Mwah! Oh yes, thank you. Hei hi an kawt thlir awm dan a nia chuan sak lai te sak chuanin hemi bang an ziah hi kan hmu ang hei hi an in bang na te a ni hi hei hi an in bang ah ti hian an lo painting a aw khi te khi khi. Heng te hian ziak a ni. A mak khawp mai, an taima ka ti dawn nge, an pei ve hrim hrim an ti dawn saw ramah te pawh sawn an dah vek a saw. Eee bang turu saw an ziak phei khep khawp mai a ni. Saw saw ka tlawh duh ang em? Ngai lo mai rawh se tia ka lan tir duh tawk ang aw. Eng eng bang a ti an tih saw. Hei chu tian restaurant area lo ni tawh a mi tam tak an thu a an ei tan hei lunch time a lo ni bawk a nuam an ti em em mai a ni hei hi a hmun a tha a Brighton hi mi tam takin a hun paih nan an hman a ni. Tihian bazar ve deuh kha aw street market kan tih kha an lo nei ta thawmhnaw man tlawm tak tak in an zuar ve a tiang hian lai hian mi tam tak an bazar thin a ni aw man tlawm open market kan tih kha a ni mai ni chu aw. Chuan sawi tawh ang khan thing khi an in te khi a cute a hmuhnawm ve hrim hrim a in hmu duh ka ring thin a aw hetiang ang hian mihring in weekend a lo nih chuan tute pawh hian nuam an tawl a ni tawp a. Aw ti hian helai hian in bang te khi hmung a an tih dan hi dangdai a ni an chhiat lem lo a chhung pawh nuam em em zel tho in sak hi an thiam tlat avangin aw chuan heti lai hi tlemin market chhung ti lang ang a heng lai kawng te hi a ni a chuan he lamah te pawh chuan saw saw kan hmu a. Juju a tia dawr in hi an in khi hei pawn lam an rawn lan dan a nia a hnuai hi dawr a ni. Aw lam saw street pakhat a lo ni leh ta mihring an thahnem khawp mai weekend ah hi chuan engti zawng pawn mihring an tam a ni weekend hi nuam an ti em em a chuan beach lama kal an tam bawk a nuam tak a ni hei weekend chu tan pawh nuam a ni vek a. The Eagle an tia Eagles kha an lawm ve hle a ni tih kha a chiang a chuan Eagles hla te pawh kan hriat kha khang te pawh kha a ni thei a ni. Kawng sirah hian ti hian an thulh thap ang a chuan hengah hian an in de keuh keuh a henglai hmun te mawi em em zel a pub hi an bei mawi thin hello mawi tak. Kan hmu leh ta kawng sirah an lo ziak bangah an lo ziak par leh chhung tawh a tiang vel hi a nia hmun thenkhat hi chu a lehlamah chuan fan fan hmuh nawm ang reng letling tak te pawh a ni ve a ni an peih maw a painting tute hian hlawh an nei awm der si lo tikhan an ti vel mai a kawng sir bangah khan tikhan mi bang kha rawng an hnawih a mi paint chhung zel a ni. Hei hi main road a ni leh ve thung a helai biakin a lo awm ve leh ta a chuan heng laiah hian thil chi hrang hrang entertaining te pawh an nei ve chang a awm thin a ni hei hi heta tang an kal phei zar zar a lehlam a kan luh chuan sea Ka a lo ni ve leh mai a, ka rawn dah zel ang, ka kal dawn a, aw chuan helai phei ah sawn ka lut phei ang a, khan hmun awl hi a awm thei nuam deuh deuh hian an lo siam zel a, mihring pa ka luh theihna ang chi khan ten kawng cross te a kal duh tan hmun a lo awm leh zel a, chuan lehlamah bus kha service a awm bawk a, taxi te sawlamah piah a awm bawk a ni. Tuna kan hmuh building hi en mai chuan Muslim ho biakin ni awm tak a nia, amaherawhchu Royal Palace an ti a, museum te pawh a awm nghe nghe tiang chuan a chhak lawkah theatre te pawh a awm a, helai hmun palace hi a kawtah mi tam tak an thu khawm thin a, nuam an ti em em a, a lehlam zawngin nakinah part two ah ka rawn dah dawn a in lo en dawn nia, tin tlawhtu pawh tam tak an awm ve thin a, Tiang chuan heng Brighton ah hian thil en tur leh hmuh tur hi a tam a, chuvang chuan tin sap ho zingah hian mak tak tak a inchei leh tattoo khat tlat te pawh tam tak awmna hmun a ni a, an nun hi lei lo taka hmanna hmun area te pawh a awm a ni. Chung te pawh chu part two ah rawn dah ka rawn tum dawn nia. Tin Eden Garden an ti a, khang saruak ngal ngata an awmna hmun te pawh kha helaiah hian a awm a, tiang chuan a en duh tan chuan en theih in a awm a, amar chu video a rawn dah kha thil dik ber a nih loh vangin rawn dah ka tum hran lo video ah chuan amaherawh chu ka rawn ti lang zuai zuai ang tih kha erawh chu kan sawi duh a ni e. Tihian kawngpui kawng sirah mi bangah hian tian painting hi an lo ti a, an lo ziak rang thin a. Marawh chu hei a mawi dangdai ve a, an sawisel lo a ni turah ka ngai. In bus a nia tian ka phei zel anga piers kha ka thleng phei dawn a nih chu. Brighton hi a kawt thler pawh a nuam a, khawi lai lai maw erawh chu tlang ram ang deuh hian a kal a, an insak leh han fan kual vel te pawn tlang te a awm ve a tiang chuan a nuam ve em em a ni. Hei bus in ang rawng in ang an lo ding thup leh tawh a chhan chu an sawi tawh ang vawiin weekend ania an full nasa dawn a bus kha service lo chuan sorry I'm not in service a lo ti leh khap a information kha tha hle tihna a nih chu E hei a khalh tupa a nih hi. Tum khat kha helai hian hotel hi a kang a, mahse tunah hian an la sa tha lova an thiat rih a, sak that leh an tum thu kha sawi a ni a, chuan chu saw Brighton Piers kha a lo lang ta hlawl a ni chu tlem azawng ka rawn ti lang dawn nia. Awle, Tihian mi tam tak nula tlangval te sawi tawng khan party turin an in prepare tan tawh a, khua an lo tlai chho ta. An hun hi an hmang nasa thei khawp mai thin a, tin rui chhe ve tak tak te pawh hi an awm ve thin a ni. Chutiang chuan zan lamah te phei chuan heng lai area hi night club tamna ber a ni a, an bengchheng thei ve em em a. Chung chu a kalphung a ni a, chuan tuna kan hmuh teng te hi Sea life an ti a, aquarium lian tawk mai hi a awm a, a chhungah hian shark te an dah a, tiang chuan tuipui kam a awm an nih avang khan thil tih kha a awlsam em em mai a, hmuh tur leh en tur hi a tam em em a ni. Tuna kan hmuh saw piers kha a ni a, helai hmunah hian ka rawn kal dawn a next ah, chungte chu next video ah rawn dah vek ka tum a, Tin, nichina ka sawi ang chi, saruak ngal ngata tuipui kama awm tho te pawh kha an awm a, chung te pawh chu a video puipui chuan rawn dah lo mai ila, tlem azawng rawn dah lan zeuh ka rawn tum dawn nia. Chuan, inkhelhna chi hrang hrang leh a tuipuia naupang ho nuam tih zawng an infiamna ang chi te an dah a, tiang chuan a tam thei ang ber intihhlimna an dah a ni. Hei hi a lawmawm. A chhung luh man hi a free vek a ni thin a, tunah hian one pound an lo ti ve tawh a ni tih lai kha kan sawi lang tel kher duh a ni e. Tin, mi tam takina an sawi dan ang khan England ei kal tawh em an tih chuan Brighton hi hmu turah an inngai a, Brighton i kal ngei ngei tur ni England i kal tawh nih chuan Brighton zawk pui asin an ti a tiang chuan Brighton a en tur tam zia kha an rawn sawi lanna a nei thin a ni. Awle, next video ah kan inhmu vek dawn nia, tun atan chuan bye bye vek ule, inzavaiin Lalpan malsawm vek che rawh se.